Government Complex Mizoram UPC kohhran thalai pol chuan adin cham kumsom ni pangana Silver Jubilee alo thleng ta Government Complex PYD Silver Jubilee Khuhhawnna le mei det program March ni sawmni som ni Thawhtanni lo thleng tura hian Government Complex PYD member lawni to zong te le ruai tu na lo chel to te tualchhung Bial chunga kohhran ho te le thlengin rinna unaw te he hun min hman pui tur hian lalpai sawmngin kan sawm vek cheu ani Government Complex PYD Silver Jubilee hon na hi upa an rural ding liana Executive Chairman Mizoram UPC chuan nei dona Jubilee hon na in khoma hian pathian thu cha ngainom tak te zai mui tak te ngai thlak turom dona Jubilee hon na in khom zolama hian Jubilee mei det na program ropui taka mantum ane heng baka hian in khom atan refreshment pi mai tak bos sai ani don bok Government Complex PYD Silver Jubilee Khuhhawnna le mei det program mang turin thlengin arin na unaw te lalpai sawmngin kan sawm tak meu cheu ani